Pakhatnaah chuan point ka la thla teuh a, ka la chhuak teuh a, point tam tak sawi ka tum a, ka hman chuan Eden huanah hian sual bul a intan lo. Sual bul hi Eden huanah a intan lo tih hi hre phawt rawh u. Rawlin a rawn thlem a, Evin thingrah a ei khan sual bul a intan emaw ti tawh ngai suh. Hei hi a pawi lutuk. Eden thingrah ei ni khan sual bul a intan emaw i tih vangin i awm chhunga Setana ril kha khei lovin a awm a. Kha pui nen khan i va inkhawm leng a, biakin chhungah pawh ngaihmelh tur i zawng leng a. Ka nihna chiah chiah ni ti duh lo mah la dik ti ru i kawl tho ang. I chhungah Lalpan hnehna puan zar a zar tho ang. Sual hi Eden huanah a intan lo. Vanah a ni a intan daih ni. Sual senior zia chu maw khawvel awm hmain an lo buaipui daih tawh. Evin thingrah ei te chu upa tawngin mahni lawk alawm. Khawvel awm hnuah a nia. Khawvel awm hma daihin Johana thawnkhat bungthum chang riatah thil tisualtu chu Diabola atanga chhuak a ni. Diabola chuan Eden huanah a ti lo. Diabola chuan a tirah thil a tisual si a. A tirah alawm thil a tihsual a. Eden huanah a ni hleinem. Eden huan te chu sual rawn inlarna hmun a nia. Rawlin i ke ah a chuk a, a vung luah a. A vung kha a tinatu a ni lo, a natzia tilangtu a ni. A tinatu rul chu a hran daih a ni. Eden huan hi chu maw a vung lam a nia, a vun zia a natzia tilangtu, sual sual zel an chhuahna a ni a. Chuvangin Johana bungriat chang 44 ah in pa Diabola atanga chhuak in ni a, in pa duh zawng tih in duh a ni chu a tir ata tual that a ti daih tawh alawm. Khawvel awm hma in tual that pa awm tawh. Khawvela tual thah awm hma in tual that pa awm tawh. Khawvela ruk ruk awm hma in ruk ru pa awm tawh. Chu chuan Eden huanah mihring a ru chhuak a, Johana bung sawm chang sawmah ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Khawvela ruk ruk awm hmain ruk rupa diabola awm tawh. Khawvela uire awm hmain uire diabola awm daih tawh. Chu chu a ni, sual bul hi Eden huanah a inṭan lo va, tichuan vanah a inṭan a. Sual senior zia senior zia chu khawvel awm hma daihin an lo buaipui tawh a, nula senior khirh niar tawh lutuk a, darthlalang a inen pawn a thla kha lang lawk tawh lo nang nghah deuh ngai. A tawng ri leh hmui phun te inrual tawh lo. Nula senior ho an u te fa te han kai a, committee sem pahin slipper han kal ri deuh chat chat a maw. Senior kal. Khawvel awm hmain sual a awm tawh. Chu sual chu vanah an lo buaipui a Lucifer a helna kha. Lalpan van ata Lucifer a paih thla a sual. Chu sual chu khawvela lut a ti chauh alawm Rom bunga chang 12 a. Mi pakhat avangin sual khawvela lut a, sualna avangin thihna lut bawk a ti chauh alawm. Chuvangin vanah helna, rebellion, an tih hi a lo nei tawh a. Pathian thuhnuai a awm mai loin Pathian anga awm a tum a, Lalpan a duh lo a, van ata lo paih thla a. Lalpan an tum a duh lo. Vawinia kan ramah Isua an tum peih peih hi ringtu tha tha maw in tih hi ramhuai bum chian chian in ni. Vawi khat mah Isua an rawn tum tawh suh. Lo Lalpa Isu ang turin tih hla te in sa. Vawi khat mah Isua an tum rawn tum tawh suh. Engvangin maw an tum a ngai lo. Engvangin? An pui a siam kha i ni sa reng alawm. Pathian anpui a siam khan eng ati Pathian an tum a ṭan lak ngai a i hriat tlat a, kha kha bumna zawk alawm. Eden thar veng awm reng chung hian Eden thar veng awm han tum tlat teh ti khan hmeichhia in hmeichhia an tum a ngai mi nu takin in awm mai lo, mipa in mipa an tum a ngai mi pa takin kan awm mai lo, hmeichhia in ni tih ve a thut chip kher ngai mi, mipa in ni tih ve a thut kak kher ngai mi. Ka awm dan dan hi mipa awm dan a ni tawp mai ni. Ka thut leh mipa thu. Pathian anpui nge a siam i ni a, Genesis bung khat chang 26 ni sarih ah kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, chungleng chhava chungah te, ramsa chungah te, leibawk va kal chungah te thui nei tir ang u a ti a. Tichuan Pathian ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui nge ni mipa leh hmeichhia siam an awm ni. Pathian anpui a siam i nia. I originate kha en la, anpui a siam khan engati nge Pathian an i tum tlat a, tum ngai a hriat tlat a, bawhchhiatna, bumna i an loh, i an tawh loh lutuk avanga an tum ngai emaw i tih vang a nia. Kan pastor an hi, kan pastor hian min mikhual ta se tehkhin nan, pastor hi an tum tlat ila, tarmit a bun leh bun ila, tarmit a vuah leh vuah ila, min la ngei lo ang. Suit a hak leh ha ila min la ngei lo ang. Tai a awrh leh necktie awrh ve la min la ngei lo ang. An inchhungah a nupui te kha ka nupui ti ve ta ila mi melh ram ram tawh ang. Nu i ti ve che nu ila nu i ka hnung thak han hiat teh ti ve che. Thianawm te mi lo len pawn hei kan nu nih hi chibai rawh ti ve che. Mi melh ram ram tawh ang. Ti teh zanin chu nu i mu hma teng ti le chu min vaw hlum duh tawng chu. Ang mang lo a haw lo ang deuh a hua. Sorkar pawh hian pawisa lem hi e ang mang lo chu an haw lo ang deuh an hua. An poh len hawp poh. Vawini a Lal Isua nei lo Isua ang deuh a i lo nem vel te kha Lalpan a ten che. Kha i lo haw maw tih aw tih ve mai tur aw ti deuh mai. Inngaihtlawmna mawng pawp er leh a nih kha ka hrilh mai ang cheu. Isua an tum a ngai lo, engvangin maw a anpui a siam kha kan ni sa reng alawm, i nih nasa kha an tumin tan i la mai mai. I bo lutuk lo nan ka khilai ang che. Isuan mi a ngaihdam theih chuan ka ngaidam ve thei turin heng hi Kristian nun a ni lo. I el ngaihdam theih chin kan nei, thei loh chin kan nei. Kei pawh ka motor an tai a, sawtah sawn a nei tupa awm Pu Tluangtea va zawng la, ngaihdam va dil rawn tia. Lo kal vang vang a, Pu Tluangte i ni em min rawn tia. A dang chu zawng lan vang khawp ang ka lo tia. Sawtei motor hun chu ka tai a, min ngaidam thei em a rawn ti a. Kei pawh Pathian ngaihdam chawp ka ni alawm, engah nge ka ngaihdam thei lo ang che ka ti. A lawm em em mai a, enteh mi taxi khalh ka nia, mi inhnuai lo a nupui fanau nei ka ni a, i motor ka sut chhiat sa siam ta se, ka hlawh khat ta se, ei tur kan nei lo ang. Pu Tluangte ka lawm lutuk aw ti e, kei pawh ka lawm e ka ti. Khang mai mai chu kan inngaidam thei lutuk. Pa ho kha ka nupui duh lai hnute rawn khawih ngawt teh. Ba buh tih khawpin ka hnek mai ang che. Kha lam chu ka expert ve lam a nia. Street boy hlui ka nia. Ngaihdam theih chin kan nei thei lo chin kan nei tlat. Chu a ni chuan mi a ngaihdam theih chuan ka ngaidam ve thei tur a ni. Tiang kha Kristian nun a ni lo. I el. Isua an tum an tum ang thei si lo kha Kraws ah a kheng bet che thlan ah phum che a, an chawp ngai miah lo, ṭan lak ngai miah lo, a Isua tak tak a tho leh kha kan nunah min pe a ni. Thian pakin an rawh se, chumi nei tawhin Isua an kan tum kan tum ngai lo, Isua tak tak a kha kan nun a ni. Pathian fakin an rawh se. I chanchin chhia zawng kha Kraws ah a thihpui a, Lal Isua tho leh hi kan chanchinah min puan sak a. Chu chu mitin ta tur chanchin tha an tih chu a ni a. In innghahna pawh chanchin tha an hlawm hi. Chuvangin chanchin nei tawh lo te chanchinah kan chanchin chhia zawng hi Kraws ah a thihpui a, chanchin kan neih tawh lo va, Lal Isua tho leh hi i chanchinah Lalpan a puang a ni. Tihian fakin awm rawh se. Ka chanchin chhia zawng a thihpui a, ama chanchin min bel vang hian Mathei lovin Lalpan a hnenah min hruai ang. Mathei lovin Lalpan a hnenah hruai dawn che ni. Pathian fakin awm rawh se. Tikhan kan bang thei mai em? Kan inhmeh lo em mai tiraw? Exodus bung hnih chang 15 i chhiar chuan Mosian mi a vawhlum a, Aigupta ramah Pharaoh lal hlauin a tlan chhia. Exodus bung hnih chang 13 ah lal hlau a tlan chhia a ti a. Hebrai bung 11 chang 27 ah rinna in lal thinurna pawh hlau lo. Exodus ah lal hlau a tia, Hebrai ah lal hlau lo. Bible hi a inkawkalh emi? Kalh lo ve, sawi tum a nei a ni. Johana bung thum chang 16 ah Pathianin khawvel a hmangaih em em fawpa mal leh chhun a pe a tih laiin Johana thawnkhat bung hnih chang 15 khawvel hi hmangaih suh ula, khawvel leh chhunga thil awm te pawh hmangaih hek suh. Hetah lem khawvel a hmangaih em em a, a ti hetah khawvel hi hmangaih suh ula, a buai leh nuai em? Eng a tihna nge zu hriatna tak kha a lawm thu chu ngaithla a ngaihna hria hi lei tha hmun a tla a tih chu pakhatna zawk kha kan sawi ange. Exodus bung nih chang 13 15 ah lal hlau a nih thu a sawi a, Hebrai bung 11 hnih sawi hlau lo. A nihna dik tak chu Mosia kha maw lal hlau a nia, rinna in a nih loh tawp hlau lo a an puang. Pathian fakin awm rawh se. Kan nihna dik tak chu misual, mi bawlhhlawh, mi tenawm, mi hur kan ni a, kan nih loh tawp Lal Isua tho leh hi kan chanchinah Lalpan a puang a ni. Kan inhmeh lo lutuk. Pathian fakin awm rawh se. Pa pakhat tu ngei hming an ti hrang kap a, i pan sahrang a kap emi kap lo, a awk emi awk lo, i pu in sahrang a kap emi kap lo, a awk emi awk chuang lo. Ngati nge hrang kap a an tih che? A, kan kawt hi a awih thei lutuk a, ka pa in a lai zawl vek a, chumi lei zawl kum apiang chu ka nia, ka pa kawt zawl laih hriat reng nan hrang kap a min ti. A inhmeh lo e, chutiang chu a ni, mi hur, mi bawlhhlawh, mi tenawm hi Krista mi thianghlim hi rinna in kan chanchin tha a Lalpan a puang a ni. Pathian fakin awm rawh se. Lal Isua Krista lo nun kan nei lo. Tichuan, chhak lamah Eden-ah huan a siam a. Huan zawng zawng kha Eden tih hi a huan hming kha a ni lo. Eden-ah, chhak lamah Eden-ah huan a siam a. Chaltlangah huan a siam a tih ila chaltlang zawng zawng khi huan vek tihna a ni lo. Chhak lamah Eden-ah huan a siam a. A huan siam enkawl leh vek dawn siam mihring a awm tir a tih tawh hnuah huanah mihring a dah phawt. Huan tihnawng turin Eden atangin tui a lo luang chhuak a ti leh daih a. Peng, Chili, Gison te, Pihon te, Hidekil te, Euphrates te ti. Tuna Middle East a Tigris leh Euphrates lui khuta Euphrates khu chu a ni lo a nia. Khu pawh khu a nia maw an ti a, mithiam ten an chhuih char char a, hnar Eden huan a awm an ring a, an hmu chhuak chuang lo. Eden huan tih hi khawvelah tuman an hmu chhuak tawh lo. Kan mithiam te thu tawpna ah pawh Lal Isuan Kraws an khen be a ding lam ami hnenah vawiin kan hnenah Paradise a awm ve ang a tih ni khan lei Eden hi van Paradise an sawn ta a niang tih hi an conclusion a ni. Tuman an hre zui tawh lo. Chuvangin ka sawi duh zawk a chu, Pathianin thil siam a siam thla par par a mihring te. Pathian thil siam hi a ropui ka ti a. Samson pakuana chang khatna chiang la van te khian Pathian ropui zia ti langa boruak zau tak hian a thil tih theih zia lan tir a. Chhunin chhun hnenah thu a sawi, zanin zan hnenah hriatna a lan chhawn tir zel a, thu hrilh leh aw reng reng a awm lo, an aw chu beng a hriat lo a ni a tih laiin ka bengah Pathianin thu a rawn sawi ti pawl lah bo lo. Pathianin mihring bengah thu a sawi ngai lo thuthlung tharah thlarauah zel a ni thu a sawi ni. Pathian ropui rawh se. Lalpa thil siam ropui zia i hmuh chuan a siamtu Lalpa ropui zia thil siamah i hmu dawn elo? Van te khian Pathian ropui zia ti lang a, van han hawi chho teh, Pathian ropui zia i hmu em? I hmu lo a nih chuan van siamtu Pa Pathian hi i chhawngah a nung tih la hriatfiah loh vang a ni. Hing ni leh thla leh arsi zawng zawng galaxy an tih te khi Anmahni kawng theuhah vir chungin khawvel an hel mup mup a, orbit an ti a an kawng theuh khi. Vawikhat mah an kawng an la zawh sual lo va, i zan mut hil bawrh bawrh lai pawh khan an kal suau suau a, chu chu Lalpa thil siam Lalpan a enkawl zui. Lal Isuan ka pa tun thlengin in hnathawih la chhun zawm a, a tih kha. Lalpa hian a hnathawh hi chhunzawm lo se, second khat pawh hi Lalpa hi chawl se, i sam pawh chhang tawh lo vang. Pathian hian a hnathawh hi chawlhsan ngat se, in fate pawh an chhang tawh lo vang, thlai pawh an chhang hek lo vang. Ni leh thla leh arsi khian an nih phung an hlau vek ang, an kawng lo an zawng a insu darh vek ang. I muthilh lan pawh lo kal ngat ngat khi Lalpa thil tih a ni a, chu chuan i vante khian Pathian ropui zia ti lang. Thil siam a ropui chuan a siamtu ropui zia thai lang. Thil siam a nep chuan a siamtute nep zia lang. Thil siam atangin a siamtute caliber a hriat a. Hei pulpit mawi tak a awm a, Durota fit niin ka hria, ka sawi chhuah lem ang. He material ngai, hei hmanraw ngai chiah hian keimah hian siam ila tiang hian ka chhuah teuh na. A finishing touch hi a nalh poh leh a siamtu themthiam zia thai lang a. Thil siam a ropui poh leh a siamtu Lalpa ropui zia thai lang a rawm bung tira thil siama hmel kan hmuh chhuan lam tur tuman an nei lo. Thil siamah Lalpa hmel i hmu tawh em? Vawikhat 95 kum vel khan rawngbawlin kan kal kan haw lam hi bus vek a la awm a, sumo te la awm lo a. Bus ah ka muhil a ka thang har a tukverh ah ka dak thla a. Hmawng hi an thing hi a lo zem hi ka zu hmu a. Lalpan thil siam hmangin a thu min hrilh. Pathian fakin awm rawh se. Amah ah khan thing ah khan hmawng a inzem tlat a, hmawng khan a zem a zem anga zem a zem chuan kha thing kha thi anga hmawng zawk a ding chang dawn tih kha hre mah se thing khan amah zem tlat tu hmawng kha thin thlak daih dan a nei lo chhan dam a ngai sual phuar vel kan nih dan Lalpan thil siam hmangin min hrilh tawh. Sual phuar vel kan nih hi chu kan inhria a, mahniin kan thing thla thei lo a, chu sual min phuar tu tak chu Kraws chem hriamin a min sah chah sak ve leh zalen kan lo ni thin. Pathian fakin an rawh se. Thil siam ropui chuan a siamtu Lalpa ropui zia a thai lang. Hnam changkang te chuan thlawhna an siam a, khitah ruah surna chung lam an thlawk a. Keini hnam mawlh chuan em kan tah a kan phur thung a. Anni chuan an siam an hahdam pui a, keini chuan kan siam kan hahpui a, kan phur tlak tlak. Han ngaihtuah vang vang chin the. Anni chu an thil siamah an thlawk a, Mizote chuan engmah kan la siam thlawk ve lo. Kan siam thlawh thei ber chu lehkha lehkha chaih. Chu pawh a hnuaiah siamtu tlan chang chang a ngai. Motor te an siam an chuang theuh mai a, an chua an siam an hahdam pui a, keini chu kan siam kan hahpui a. Ti mai pawh khan Pathian ropui zia hi lang ka ti thin. Chuvangin, Pathianin mihring a siam a ni zanah tlem ka sawi a, eng atana a siam nge i nih hi inngaihtuah thin ang che. Rui kawi mai mai tur a siam i ni lo. Thatchhia a bawk zal a phar var a hir ha a phawhawr mai mai tur i ni lo. Thu phel tawh ngai lova khan a siam che ama chen nan, ama chen nan a siam kan ni. Invenga concert te an rawn nei a, phur phur ei va chang ringawt ang e. Eng atana siam ngei ni in ngaihtuah thin ang che. Concert nan nasa tak tak a lama phah phar vak vak ho hi maw? Concert zawhah veng mawng deuh a kein an haw duh. Ka nuna atan Lalpa i tawk a ni ti ho khan inthlan dawnah MN ka sawi thei lo in rawn ti leh mai ange. Eng atan a siam nge i nih hi in ngaihtuah thin ang che. Tihdam kan ni ta te ho khan Zoram Congress lo chu an awm lo i rawn ti leh mai ange. Kalvat 2 khat lungrem vel beisei mai mai a politics khel ho. Ram ka hmangaih tia piang an chuh helh. Hei lehkha lam chu kan kuang lo te kan nawr ange. Mihring hi eng atana siam nge kan nih? Pangpar pawt te hi eng atana siam nge? En miah lo ek lei tha ten khawih. A pawt a kha i duh a ni lova, pangpar pawt siamna chan chu pangpar mawi tak a lo par chhuah nan plan pawh ni rawh se. Chuta tan chuan a pawt an siam ang hian i taksa Lalpana anpui a siamna chan che kha eng atana siam nge kan nih? Krista mize par chhuah nan i taksa kha a pawtah Lalpana siam che. Hmangaihna te, dawhtheihna te, zahngaihna te, takna te, thianghlimna, khawngaihna, a insumtheihna, thatna, felna, Krista mizia pakua par chhuah nan i taksa kha a pawtah a siam che. Siamtu siam ang hian awm ila chu min siam chhan hi piantharna tham a ni. Chuvangin chu a siam mihring chu chhak lama Eden-ah huan a siam a, a huan siam enkawl leh veng turin a awm tir a. Adama leh Evi khan Eden huan kha awm nan an thlang lo. Adama leh Evi te awm nan Eden huan kha Lalpan a thlang a ni. Lal Isua hi kan awm nan keinin kan thlang lo. Kan zavaia awm nan Isua hi Pathianin leilung pian hmain min thlansak a ni. Efesi bung khat chang li a hmangaihna a thianghlim leh sawisel bova ama hmaa kan lan theihna turin leilung pian hmain Krista a min thlan ang khan Korinthon khat bung khat chang 30 nangni zawng ama zara Eden thar a inawm a ti lo. Nangni zawng ama zara Salvation Church a inawm a ti lo. Nangni zawng ama zara Krista Isua chuan inawm a ni. Pathian fakin awm rawh se. Nangni zawng ama zara Presbyterian a ti lo, Salvation a ti lo, UPC a ti lo, Eden Thar a ti lo, Office a ti lo, Huan a ti lo, School a ti lo. Nangni zawng ama zara Krista Isua chuan inawm a ni. Chuvangin Adama leh Evi kha Eden huanah Lalpan a awmtir. Duli bo pawh kha a pi zarah a pi chalah a awm leh a nih kha. Khawngaihna hi khawngaihna ang takin dawng la ka duh a ni. Pathianin a awmtir a. A hnarah nuna thaw a thaw lut a kha Pathian thaw tak kha mihring thlarau hi a ni a. Job-a bung 32 chang riatah Mi thil hriat thiam tirtu chu engkim ti thei a thaw mihringa thlarau awm a ti chat ang. Kan thlarau theuh hi Pathian thaw kha. Lalpan a mihring siam a hnarah nun a thaw thaw lut kha Pathian thaw tak kha kan thlarau hi a nia. Chhandam i nia vawn ram kai tur, chhandam i nih lo meidil tla tur. Mi zawng zawng chhungah hian Pathian thaw thlarau a awm vek chatuan mi thi thei lo. Hmeichhe thlarau a hmeichhia chuang lo, mipa thlarau a mipa chuang lo, naute thlarau a te chuang lo, patling thlarau a lian chuang lo, mihang thlarau a hang lo, samkir thlarau kir hek lo. Chu Pathian thawt kan thlarau tak chu Lalpa inpuanna tur chu a ni a, Lalpa kan biakna tur pawh a ni a, Pathian headquarter chu kan thlarau a ni. Mihring rilruah thu a sawi ngai lo, mihring thinlungah hna a thawk ngai lo. Nu ho chuan ka thinlungah thaw kan sawi te an ti mai mai, an sawi siah siah zel. Tichuan ka rilruah lo awm a ten te, Pathianin mihring rilruah thu a sawi ngai lo, mihring thinlungah hna a thawk ngai lo, thlarauah zel a ni thu a sawi ni. Thlarau nei lo Pathian in a pawl in hre ngai lo ang. Thlarau a inpuan ching Pathian a nih tlat avangin amah khi thlarau a nia Pathian ni. John a bung li Chang 24 Pathian chu thlarau a ni. A chibai buktute chuan thinlung leh tih tak zetin buk rawh se a ti lo, rilru leh tih tak meuhin buk rawh se a ti lo, thlarau leh thu takin chibai an buk tur a ni. Kan Zo tawng hman laiah hian thlarau leh tih tak zet tin an dah a. Mahse sap tawngah en rawh, spirit an in truth a ti ang, truth. Tih tak zet a ni lo, thlarau leh thu takin chibai an buk tur a ni. Tuna Bible lehlin thar ho hi ka en vek a, John a bung li chang 24 hi thlarau leh thu takin tiin an dah vek tawh. Pu PC Biaksiama parel kha ka en a, thlarau leh thu takin. Fundamental ho lehlin thar te kha min rawn present ve a, ka en a thlarau leh thu takin. Mahnia Mizo New King James Version an rawn lehlin thar kha Doctor pakhatin min rawn present a, ka en leh a thlarau leh thu takin. Hmangaihna aw kha hmana mi kha ka va en leh thlarau leh thu takin an lo dah vek tawh. He BSI kan hman laiah chuan thlarau leh tih tak zet an ti. Pathian hi thlarau a ni. Mihring thlarau zela a inpuang. Pathian fakin an rawh se. Thlarau nei lo Pathianin a pawl in hre ngai lo vang. Nizan chu kan broiler in kan broiler vulin pawl thar nan chang tum an ti ngai lo. Thlarau a inpuan ching Pathian a ni a, thlarau vek lo chuan a hre thei lo hrim hrim tih Sami tan chuan hriat thei ni lo. Pathianin mihring rilruah thu a sawi ngai lo, mihring thinlungah hna thawk ngai lo, i thlarau vah alawm, i thinlung emaw i ti mai mai a, i rilru emaw i ti mai mai lawm, chhinchhiahna kan nei tha tawh hlawm bawk a. Korinthon khat bung hnih chang kua chhiar rawh. Mi ta hmuh ngai lo, beng a hriat ngai lo, mihring rilru a lut ngai lo a ti alawm. Pathian thu a mihring rilru a lut ngai hleinem. Pu Tluangten a ti lo a Korinthon khat bung hnih chang kuain a ti. Mitthi inah te pawh in sa in sa ve lo mi. Mit maw lo beng hriat ngai lo, mihring thinlung a lut ngai lo. In sa in sa ang, in sak in sak hi kan rawn sawi a thil thar a maw in tia, a rul hmuh ang mai in chikur vek mai. Pathianin mihring rilruah thu a sawi ngai lo, mihring thinlungah hna a thawk ngai lo. Thlarau a nih avangin Pathian hi kan thlarauah zel thu a sawi a, kan thlarau hi Pathian headquarter a ni. Chuvangin thinlung leh tih tak zeta chibai buk tur pawh a ni lo, rilru leh tih tak zeta tawngtai tur pawh a ni lo, thlarau leh thu takin chibai an buk tur a ni. Pa chibai bukna tur chu i nu chhul atangin i chhuahpui lo avangin pek i ngai a, he kan thinlung sual hi Setana sim card a nia. I thinlungah khan enge awm a tih kha Mathai bung sawm panga chang sawm pakua khan thinlungah hian ngaihtuahna sual te, huatna, tauhna, tualtha, rukruk, uire, inngaihsawi chhiat, mahni infakna, thikna, hurna, thatderna, ngaihmelna, duhamna, itsikna, elrelna a awm a. I kawl kim biai em? Ngaihmelh te tu ta mah kan puk ngai lo, kan ngah lutuk hi pui chhuah tham kan kawl. Khaw khaw mai ngaihmelh ka lo haw lawk te, khulai khawn chhe lo deuh a lo kal ka zung melh te ang ti a ngai lo. Tlang nuam a rawng kan bawl laiin Peter pakhat ka pi kum engzah ngai ni ka tia kum 76. Ngaihmelh hi engtikah nge reh ang ka tih thut mai. A reh thei hleinem. Peter kum 76 ah pawh ngaihmelh a bang chuang lo. Peter a thawn hnih bung hnih chang 14 ah mit ui re khat sual ban thei lo ho in ni aw hmang thinlung in pawh an che dang fain ni mit ui re khat min ti lo. Zaina kan i lo ti thei lo em kum 13 chin chung lama it zawng star pakhat mai nei lo chuan doctor in entir tawp rawh. Mi i ang lo aniang. A nih lo leh min an ang lo che aniang. Ngaihmelh pakhat mah han neih loh mai chu van duai thlak awm ang. Tumah ngaihmelh hi nei lo la chu e. I chhungten dam doctor an hruai an hruai mai ang che. A englai hi nge fel lo an tin ti mai ang che. Ngaihmelh kan neih te hi kan mi anna. Lal Isuan ngaihchak a mel apiang chu ui reh lo ti sia. Kan mi anna tak hi Pathian dona a ni sia. Mi an nge that, mi mi an nge tha, mi an loh ti la, mi an chu in ti siang a. Mi an loh chu fuh chiah bawk si lo. Zeng thau hlem atang nui peh duai zel mai a hahthlak khawp ang. Chhungten hei lo ti ve rawh pakhat mah min tih loh chuan kan nawi hle tihna a ni ngai. Miang lo nun hi lehlamah chuan hahdam deuh mai a ni. Eng to pakhat mah an nei lo. Burma rawngbawlin kan kal a, tlangval pu chhan te te ho nen in a lo kang a, a in kang taka chu kan va hmu ve hman lo a. In neitute bungrua pakhat mah chu hman lo, an bungrua leh an buh te an ui lutuk an tap teng tung mai, an mi ang lo pa ber chu le le khum fa chun chawng chu le ti mai a, hahdam hem hem a. In kangah chuan khum fa chun chawh khawp ang le, mahni ngaihtuah zawng zawng hi awm ve a. Ngaihmelh kan neihna tak hi. Kan mi anna a ni a, chu kan mi anna tak chu Pathian dona a ni bawk sia. Ngawi teh khawlh deuh hian awm kan lo ni. Pathianin min vuak hlum vek chuan van kai tur kan awm dawn si lo. Ti tawp mai a min kai tir vek chuan van kai tlak loh sual kan kawl teuh bawk si. Kan khawl a nia mihring hi. Pathian tan pawh hian Mizo in paih dawn a ni si, ei dawn a ni si, kan neih ang deuh hi kan nia. Tui hnai lo em lo ang chu maw. Ka dan te ti dik ro te tuman kan ti dik thei si lo. A lo ti lo law law ula cross a ka thawh sa hi ring tawp ro tia tih ve kan tum leh zel bawk si. Pathian tan pawh hian kan khawlh ka ring. Met awi re a khat, sual ban thei lo, aw hmang thinlung pu an chhe dawng fa. Tu nge ka ni lo ti thei ang, tung chho a kal nu chhul chhuak awm a hnute ring zawng zawng hian ka ni lo ti thei tumah kan awm hleinem. Ka nui a za thei lutuk. Pulpit ah thu kan sawi inkhawm vanah pawnah te min min chibai a, thla te min lakpui a, Pitar ho min han chibai ve a. Min an thlah lawk lo ve maw? Ka nui hi a thei. Min an hmer deuh vang vang a maw? Chuta ka hmuh chhuah chu maw? Vun chuar tawh mahse thinlung a chuar lo. Tarzawi pawh hi lo awm lo a ni. Eden tluk nei lo rapthlak emai suala kan tlu satliah a ni lo, kan lo tlu na emai ka piang thar tawh ti chung hian kan chhawngah van kai tlak lo tisa dan a la awm nuai nuai a, a duhin kan sawi law law a duh loin in zep vel mai mai hi lo ni chuan a pasal te pawh hrilh duh loh thuruk te ila nei ang a, nupui te pawh hrilh duh loh thuruk te lo Tumah hrilh duh lo, mahni chauh thuruk te kan nei maw? Khang kha Adaman aha Ewin thingrah a ei a, a lem thingrah a lo a, a ei a pasal a pe ve. Khata Ewi lem tak kha tuna kan awm chhung sual pianthar tawh hnu pawh that chuang lo kan la kawl e hi Ewi lem ho kha a nia. Miram bo kha a pu in a va zawng chhuak a, hling a ta a chhan chhuak a, a hling a hawn tel lo. Tui tla kan chhar in tui kan hawn ngai mi? Nau hnap pai nau in paih tel ngai em? Kawng thlang a tlu kawng chhak an tho ngai lo. Tui zem ah pawh khat bak a leng lo. Mitdel dar thlalang a in in i hre ngai mi? Bo vang vang rawh. Chaw nangmah chuan sual chi tinreng a kim vek a, chaw suala chu Lalpa pawn tih ngaihna a hre lo va. Kum sangli mihring thinlung hi repair tumin Lalpan thuthlung hlui BC tlangdungah khan kum sangli mihring thinlung hi a lo enthla tawh a. Chak nen an enkawl a, mihring thinlung hi a tha thei lo. Thil tih theih nen an enkawl a, tha thei chuang lo. Thu pekin an enkawl a, tha thei chuang lo. Thu tiamin an enkawl leh tha thei chuang lo. Danin min enkawl leh kan tha thei chuang lo. I beidawn hma khan i that thei lo a, i beidawn hma khan i that thei lo ah khan Lalpa lo beidawng tawh a. Khawng ho mihring thinlung khuan ka thu te ka dan ten ti dik thei lo, phut man an tangkai lo, ka phut tawh lo vang a. Mihring zawk chhunga sual khu ka kheng bet phiar ang a thlan ah ka phum a. Mihring chhungah khuan ka thlarau thar ka dah ang a, ka thlarauin kan hruai tawh zawk ang e tiin thuthlung thar Lalpan a hawng a ni. Pathian fakin am rawh se. Ka thlarau zawkin le Zakaria bungli chang ruk chakna ni tawh lovin thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le zawkin le a nih reng reng chuan a hmasa mualpho Thinglian pui a awm a, chemin ka kit dawn a, a thing kha len em avangin chem mai chuan ka kit thei lo va, hreipui zawkin le ka tih chuan chem a mualpho. Ka thlarauin kan hruai tawh zawk ang che u min tih chuan kan beih fan fanna lam hi mualpho a ni. Pathian pawh hi bei mak ka ti. Pathian word play dan hin ngaihtuah ngai em? Keini mi hur mi bawlhhlawh mi tenawm hnenah inthianghlim tur a ni mai an ti mai. A phut a te hi kan hlawhchham a, phut tu pawh hlawhchham. Mi hang hnenah ngo rawh va ti teh. In hlawhchham dun khawp ang. Uluk takin ngaihtuah rawh. Chu nangmah a sual awm tak mai a chuti ngaihna i hre lo va. Kraws a min chin ral sak mai lo chuan Pathian pawn tih ngaihna hre a beidawng a ni. Ka thinlung hi Lalpan a duh a, kan thinlung kan hlan tur a ni ti tawh reng reng si. Ka fa i thinlung min pe rawh a tia te in ti a ti lo. Khawiah nge ti? Aw kan thinlung tak hi a duh a kan hlan tur a ni te in ti mai. Bible chhiar chhiar ngai lo ho tih dan ni kha. Khawiah tak nge chumi bung chumi changa ti tihna chu khawi lai chiah nge ti ka hre chiah lo hmanah kha chuan ka chhiar tawh mawle in ti vel ang a. Thufing te bung 23 chang 26 a nih kha, Ka fa i thinlung min pe la a ti lo. Ka fapa i thinlung min pe la a ti alawm. Hmeichhia huap ve lo chu e hmeichhe i pi tel lovin ka fapa Lal Solomona'n a fapa a zilhna ah ka fapa i thinlung mi pe la ka awm dan mitlung rawh se tih chu a awm. Ka fa a ti lo, ka fapa a pa laiin lo va paih daih a, ka fa i thinlung min pe rawh a ti alawm Pathianin ten ti mai mai, a tum telin mang tha u, a wholesale in mang tha u. In zawn kha mau ruangin i lo bing tai a ni kan ti a nih hi hrethiam tak che u mawle. Thawfeng hi uluk takin chhiar la, pa fa inzilhna hi a zep chho a zep chho a, fapa fingin pa lawmna a siam a, fapa erawh chu nu rihna tih ang chi. Ka fapa ka thu pawm la, ka thupek te khawl khawm rawh, i lai tan hriselna i kut tan thling tih ang chi. Ka fapa i pa thununna chu ngai nep suh la, i nu chu lo talin hmuchhit suh tih ang chi. Ka fapa, ka fapa, ka fapa ti chho a, mung 23 chang 26 ah, ka fa ti lovin, ka fapa. I thinlung mi pe la ka awm dahin mit lung rawh se. Lal Solomon-a thufing a mi nia, Isua sawi pawh a ni lo a. Ka fa a ti lo, ka fapa a pa lai kha lo paih tawh suh. Chu chu Mizo Kristian duplicate ho hian ka fa i thinlung min pe rawh a tia lawm, kan thinlung tak hi kan hlan tur a ni te inti mai. Eden huan ata chenpui a duh tawh lo a hnawh chhuah kha in hlan thin a nia. In bawlhhlawh paih tawh hnu hi rawn rut khawm in la rawn hlan leh thin che lei duh. A te pawh hi kan a zo zai Mizo Kristian. Eden huan ata chenpui a duh tawh lo a hnawt chhuak tawh a luh leh hlau in cherub in a veng vek tawh kha a hnawh chhuah kha in han hlan tluk tluk mai. I inhlan thei tam inhlan thei tam ti reng. Mut aiah pangpar che hrui, lungngaih aiah hlimna hriak, nguina thlarau aiah fakna silfen, i inhlan thinna kha aiah Fapa Lal Isua Krista tho leh nun hi Lalpan min hlan a ni. Thian pakin an rawh se. Chuvangin uluk deuhin Pathian thu hi ngaithla la. Adama chu mipa chu amah cho awm tha ti lova, a kawppui awm mi ka siam sak teh ang a ti a. Adama chu tui takin a muthilh tir a, nak ruh pakhat a phawi a, chumi ruh hmang chuan a kawppui awmmi a siam sak a, amah tanpuitu a tan. Hmeichhe ho kha helper in ni a. Tluangten a ti lo a, Bible in a ti, amah tanpuitu a tan. Mipa laka lak chhuah a nih avangin a hmingah hmeichhia tih tur a nih hi. Hmeichhe ho kha mipa laka lak chhuah chu ni lo ula maw? Hmeichhe hming hi in pu pha lo hrim hrim a, kar leh zir tawp thleng in thluk ila, Chaw chu pasarih in pun tir leh ila, mipa laka lak chhuah a nih avangin a hmingah hmeichhia, tui ata lak chhuah a nih avangin a hmingah Mosia, tui ata lak chhuah chu ni lo se Mosia hming a pu pha lo. Mipa laka lak chhuah chu ni lo la hmeichhe hming i pu pha lo. Mipa laka lak chhuah a nih avangin a hmingah hmeichhia, tui ata lak chhuah a nih avangin a hmingah Mosia, keini pawh zu hmun ata Krista thawh lehna lak chhuah, khawvel sual tuipui ata Isua thawh lehna lak chhuah kan nih avangin nunna bua hming khi Lalpa ka in min sa a ni. Thian fakin an rawh se. Luka bung sawm chang 20 ah ramhuai te in thu thun awm avangin lawm suh u, van a in hming ziak a nih avangin lawm ro a ti a. Vana kan hming ziak chiah leh chiah lo pawh hi kan hre chiah lo a nia. Lalin rem a ti a nih ngai chuan inrini chhun zirna velah sawi vek kan tum dawn nia. Hmanah ka pian thar hlim hian kan Kohhran upa inkhawm banah Ramhuai te in thu thu lawm avain lawm suh. Van a in hming ziak a ni avain lawm ro ti sia. Engtin tak nge van ah hian kan hming hi ziak a awm ka tia. I inhre mai lo mi tia kal thuai. A dang ka zawt zau ang ti a hlau. Dem nan ka sawi lo ka tan a tha kha kha. Kohhran upa te pastor te zawt loin Lalpa zawhna chang ka hre ta a, Pa Pathian lamah min um lut a ni. A lo tha vek, a lo tha vek mai engkim hi. Pathian rem a tih chuan Isua lo la kal hman loh chuan nunna buai hming ziak dan te kan sawi vek dawn nia. Thupuan bung 13 chang riatah leilung pian tir ata tal tawh Beram no nunna bu hming ziak loh reng reng chuan sakawlh chu Pathian chibai bukin an buk ang. Nunna bu hming ziak loh reng reng chu Pathian thinurna berh bu engmah pawlh lo intir an niang te tia nuna bu hming ziak reng reng chu thihhnih nen an chungah thu reng a nei lo ang te tia a pawimawh lutuk a, Lalin rem a tih chuan kan la sawi tur a ngai ang. Kha ka um vak chuan ka thupuiah ka peng daih dawn si a. Chuvangin Adama toe takin a mut helh tir a. A nak ruh hmangin a kawppui awm mi a siam sak a. Kohhran bul ber chu Adama nakah a inṭan. Bul ret ret tak a ni. Chu chu Rome bunga chang 12 ah, 14 ah Adama chu lo la kal leh tura nen tehkhin a ti chat ang. Lo la kal leh tura chu tunge Isua Krista? Salvation, UPC, Press, Baptist, Seventh Day, Methodist hetiang hi chu kan battalion hming mai mai a ni a. Adama chu lo la kal leh tura nen tehkhin, Isua nen a tehkhin a, Adama tui takin a muthilh tir a, nak a kohhran a din ang khan Kraws-a Isua tui takin a kheng bet a muthilh tir a, Lal Isua nak a thisen hian Pathian thinlungah kohhran hote thlarauin min han hring. Adama nakah Isua nakah tui takin a mu, tui takin a mu. Rom bunga chang 14, Adama chu lo la kal leh tura nen tehkhin a ni, tehkhinna pakhatna. Ka duh a ni he Pathian thu hi. Kainan a nau Abela a va hlum a, Abela thisen kha leia vaivuta a hul ta mai emaw i tih khan Pathian a han au daih. Pathianin Kaina khawnge i nau Abela a ti a, ka nau vengtu ka ni ami? Kha i rum mah khan a tih ka ring. Abela thisenin min au a ni ti. Pathian ropui rawh se. Abela thisen vaivut a hul ta mai emaw kan tih khan Pathian a han au ang hian Kraws a Lal Isua thih a nak a fen bia thisen lo chhuak kha vaivut a a hul emaw kan tih khan kha thisen khan Pa thinlungah Kohhran hote thlarauin min han hring a ni. Pathian hrin kan ni a. Hring a nih chuan kan tih tel lo a hringtu thil tih a ni. I nun a hrin lai tak che khan tih ve i nei lo ang kha ni mai. Nu ten min hrin lai takin tih ve kan nei a mi? Aw ka lo innem khalh ve chang chang a tih sawi tur tuman kan nei lo. Hring a nih chuan a hringtu thil tih a ni. Tih hi kan chian ka duh. Adama nak ro hmanga a siam hmeichhia chu ka duh em em. Adama hnenah a rawn hruai a ti kher alawm. Amah in Evi khan Eden huan velah khan khawnge u Adama chu awm ang aw tiin thing kar vel a rawn zawng phei lo a. Adama hnenah a rawn hruai tih hian enge entir? Nang leh kei hi mahni chakna in van kan thleng dawn lo, Pathian thlarau hruai in van kan thleng dawn a ni. Pathian fakin awm rawh se. Adama hnenah a rawn hruai tih chu a ziak khawl ha dum phen a thlarau lam thil ka sawi duh. Adama na lo en a, a nula vawi khat hmuhna a nia. Nula dang a la hmu lo hrim. Evi rawn phei zan zan Adaman, Why? Va che lo ve! Evi zak lutukin kut zungpui ser mai chhawr reuh a. Ka rin thu mai mai nih kha, inziak chiah tawh lo khang kha chu. Adaman a en vang vang a, Ka tisa ang tisa ka ruang ruh pumi mipa laka lak chhuah ania van a hming a hmeichhia tih tur a nih hi. Mipa laka lak chhuah a ni lo se hmeichhe hming a pu phal lo. Sual ata lak chhuah i nih phawt loh chuan nunna bu hming khi i pu thei lo hrim hrim. Chu lak chhuahna chu kan la sawi leh ang. Mahniin van kan thleng dawn lo Pathian thlarau hruaiin. Evi kha amahin Adama hnen a rawn thleng lo, Pathian Adama hnen a rawn hruai. Ka chakna ringin ka thleng lo vang, mahse Lal Jehovan min hruai anga. Ram nuam chu ang chu ka la han hruai. Ka dam loh hma khan ka zai thiam thei lutuk a, ka dam loh atang khan ka zai thiam hi ka theihnghilh then a, van duai khawp mai. E, ka theihnghilh. Jennifer hi lo ding ve hrim hrim awle lawm awm e, zanin pakhatin kan rawn pung a. Ani hi a aw fit chuan Sunday zan velah zai turin kan beisei ang. Adama nak, Lal Isua nak, Adama atanga lak chhuah Krista thisenin leiah a hul ta, vaivut ah hul emaw kan tih khan Pa thinlunga kan sual man ba min han tlak a, Pa lungawina kha thlarau a min han hrinna chu a ni a. Tichuan Pathian awm mai mai khian ka fate min lo ti a. Damdawi inah nuin nau harsa takin sang chhuak a, ina pa awm mai maiin ka fa lo ti hleuh ang hian. Mipa fa kan ti leh tho tho a lo. Harsa taka Kraws ah thih neiin thisen leh tuiin leh thlarauin Pa thinlunga kan sual min han tlak sak a Pa lungawina avanga vankai tur kan nih hi thlarau a hrin kan nihna awmzia chu a ni. Beiseina thar hmu turin min hring, hring hi a tam khawp mai, thlarau a hrin. Tichuan Pathianin Adama hnenah thu a thlung a, Huana thing tinreng, huana thing mit la tinreng a cho tir a, huan lai takah nunna thing a awm tir a, a chhia leh a tha hriatna thing pawh. Huana thing tinreng ah te i duh duh i ei thei ni mahse huan lai taka thing a chhia tha hriatna erawh chu ei tur lo ei chuan ei ni la laiin i thi ngei tur a ni tiin thu a pe a, thu pek a nih kha. Pathian ang chhungah Eden-ah an awm a, an chhungah Pathian thlarauin a cheng ve thung a. Pathian ang chhungah an awm a, an chhungah Pathian a awm thung. Pa pakhatin mau vekin in a sa a, a banah mau, a chhuatah mau, a bangah pawh mau, a chungah pawh mau. Ama'n mau tuai a hmeh bawk a. Mau khuma thu a mau fianin mau tuai a hawp a. Mava i chhungah ka awm, nang pawh ka chhungah i awm a ti. Pathian ang chhung Eden-ah an awm a, an chhungah thlarauin Lalpa awm ve thung a. An inchhung tawn a nih chu inchar chual lam chu ni lo. Hei biakin chhungah kan awm a, biakin nen chuan kan inchar chuang lo. Sual laka an zalen a, sual ti turin an zalen lo. Thupekin a hruai ringtu nun hi hran a sawi angai mi. Vawiin mi piangthar tawh hi khawvel sual laka kan zalen a, sual ti turin kan zalen lo. Lalpan thupekin min hruai a ni. Huan lai takah khan thing pakhat cho a ding lo, theng pahnih a ding zan a lo chhir ang chu. Huan lai takah chuan nunna thing a awm tir a, a chhia leh a tha hriatna thing pawh a ti alawm, thing kha pahnih a lawm ding. Mizo rilruah chuan huan mawi deuh. Ramsa leh sava te awm deuh niai niai, tui luang kawi nging ngiai, eng emaw lai taka thing rah sen hlir hler awm a, rul rawn tleng zel zel a rawn thlem a, va ei ta hnawt chhuak ta, cherupa veng eng emaw mitthla dan kan nei hi. Kha kha a ni mai lo, huan lai taka nunna thing khan an nun Krista a entir a chenchilhtu. A chhia a tha hriatna thing khan Setana thinlung chhia a tha a entir. Setana symbol leh Krista symbol thing dang reng reng chu anmahni chi ang theuh a lo pung tun lei zung kain an to a tia. Ei thiang lo thing kha a to leh to lo a sawi ve lo, a awm tir a ti tawp. Zung a kai leh kai lo a sawi ve lo. Chia thlah pun tur leh tur lo a sawi lo. Thing dang reng reng chu thlai a siam reng reng khan anmahni chi ang theuh a lo pung turin lei zung kaiin an to a ti kher a, ei thiang loh thing khan zung a kaih leh kaih lo a sawi lo. Chia thlah pun tur pawh a sawi a awm tir a tih kha. Adama leh Evi awm hmain misual pa Setana awm tawh a ni tih tih lan nan Setana Eden huan a dah loin Setana thinlung chhe lam tha lam kha thing rah ah a chhia a tha hriat an thing hei hi chu ei suh. Thu pek a ni. Duhthlan tura contest an a dah dun a ni lo. Het lamah nunna thing a awm a, lamah chhia leh thil thin a duhthlan turin Lalpan a dah a, a duhthlan in a thihna kha va ei ta chat emaw ti suh. Rawlin a bum a, a tih der a, a ngam thlem a evin a ei tih hi Bible zirtir dan. Korinthon hnih bung 11 chang thumah rul chuan a ngam thlemna in evi a bum. Ngam thlem a bum tih hi Bible zirtir dan a ni. Evite case a nia, a duh thlan in ti mai mai a ni. Inchhungkaw case ni se, a duh thlan in ti phal lo ang. In fanu duat lai ngek ngek kha ka rawn bum chhuak ang a, ka ti der ang a, hmeichhia mipanna ka ngam thlem ang a. A thianghlimna ka chhuhsak ang a rawn tap haw fawp fawp ang a, Matei chu ama duh thlanna ngeiin Pu Tluangte nen hmeichhiat mipa nan tuin ti phal teuh lo. Inchhungkaw case a ni lo va, Evite case a nia, a duh thlan in ti mai mai lo. In fanu kha rawn tap haw fawp fawp a, I fanu kha nge police i man tir ang, a bumtu hi Tluangte hi, a tih dertu hi, a ngamthlemtu hi. Korinthon hnih bung 11 chang thumah rul chuan a ngam thlemna in Evi a bum. Thingrai hnuah pawh Genesis bung thum chang 13 ah Pathianin, Hmeichhia engtizia nge i thil tih hi ni le? tia a ka duh tawh lo che a, thihna ka duh zawk ka thlang a ka en ni ti lo. Rulin mi tih der a ti alawm. Tih der a nih chuan duhthlan in tihsak tlat dawn em ni? Tih der a ni. Bum a ni. Bum a nei reng reng chuan bum tu thu thu in kan awm zel. Ai ka duh lo kan tih chhung chu min la bum lo. Bum chinah erawh chuan duh takin an ei. Thingrah hi duh lo chung chungin Evi leh Adaman an ei lo. Duh takin an ei a, ei tirtu kha a awl thei lo. Mathai mung 18 chang riatah tlukna te hi lo awm tur reng a ni. Nimahsela tlukna awm tirtu chunga pik, tlua te chung pik aiin a awm tirtu chunga pik thu a sawi a ni. Mathai mung 18 chang riatah. Rom bung riat chang 20 ah thil siam zawng zawng hi thil lei lo thu thu awm tirin an awm tawh. An duh a awm an ni lo va, tih tirtu vang a ni. A tih tirtu a kha man ta che. Kan buan hi tisa leh thisen a ni hleinem. In kan buan hi tisa leh thisen a ni lo. Lalna te leh thuneihna leh te leh he khawvel thim chunga roreltu van hmuna thlarau sual ho awm te. A tisa leh thisen zawk kha in lo hlap leh hrep ang e. A chhawng a thawk tu thlarau kha lawm, thlarau sual kha lawm kan buan tur chu. Bum a nih chuan bumtu thu thuin kan awm. Chiah puam te kheh puam ah te pawh in hriat vek kha. Duh lo chung chung in an va chiah hleinem, duh takin an chiah bumna lo nih kha. Lucifer-a leh a pawlte suala an tluk dan leh mihring suala kan tluk dan a inang lo. Tlu ve ve ah a inang lo. Lucifer-a leh a pawlte suala an tluk dawn khan bumtu an nei lo, tihdertu an nei lo, ngamthlem an ni ve lo. An duhthlan avanga tlu an nih avangin chhandamna kawng Lalpan chatuanin a hawng tawh lo va. Keini chu bum kan nih vangin Khawngaihna in Eden kawng min hawn leh thei chhandamna la rawn buatsaih leh a ni zawk. Pathian fakin awm rawh se. Duhthlana tlu ni ngat la a chhandamna kawng a hawn miah lo ang che. Mihring hi ama duhthlanna ngei a thingrah ei ni ngat se, Isua lo kal leh khan thingrah eitu mihring hi rawn bei ang che. Mihring thingrah eitu min bei lovin, thingrah eitu chhandama kan awm theih nan a bumtu rul chungah action a rawn la a, Kraws-ah rul lu rawn vaw thitling a, chu vuakna vualah chuan thingrah ei te hi min ti dam a ni. Duh lo chung chungin an ei lo. Duh takin an ei Evi leh Adama khan duhna neih tirtu Setana kha thup reng reng chu Pathian tih mualpho tum ber a ni. A duhthlanna nge sual a tlu in tih chuan a bum tur Setana in hum daih. Setana duh zawng taka thusawi dan a nih kha. A bum tu in hum daih, a tih der tu in hum daih, a ngamthlem tu in hum daih. Chuvangin thingrai ei chungchangah tumah fihlim an awm lo. Rawlin a bum a tih der ngamthlem tih avangin rul chauh pawh mihring dah awl a ni lo. Rul pawh an chhia lo. Evi pawh an chhia lo, Adama pawh an chhia lo, an vain a mawn la, awl bik an awm miah lo. Ngati nge bum vanga tlu a nih khan mihring a awl chuang lo, Pathian dan a bawhchhe tlat alawm. Hei hre reng ro. Kan ramah pawh thu inchuh tam tak a awm. Mahse a Bible bung leh chang nena ka lak chhuah chat chat pawhin awih thei chuang lo hian tam mai. Bible chang kan lak chhuah kha do ngam lo a sawi tupa te min bei vak zin. Kei te bei tham ka awm a mi? Pachhe dai kil kar a mi ai dubuk nghak vei chem hmang ui hriak thih. Christmas leh lungphun an awm chauh a sa ei sineh buk hnuai vei chem theihnghilh. Nupui te inbual hlan a sana bun. Poster anga kawr ngai reng ha. Khawchhiat ni chaw a vur ei. Do tham kan awm lo. I duh chuan Bible sawi hi do mai rawh. Rawlin a buma a tih der a a ngam thlem. Evi chu rawlin a bum a tih der a ngam thlem a, Adama chu bumin a awm lo, hmeichhia erawh chu bumin a awm, Timothea thawnhnih bung hnih 14. Evi chu Kohhran sawina a ni a, rulin a bum a tlu a, Kohhran tlu tawh sawina. Adama chu Krista nen tehkhin a ni a, Adama chu rulin a bum ve lo, a tih der ve lo, a ngam thlem ve lo, a ei ve tho si nga ti nge? Krista nen teh khin a ni. A nupui Evi thingrah ei sual a tlu tawh chhandam a awm thei nan thingrah eina hmangin Adaman a nupui a thih chilh hi nang leh kei Kohhran sual a tlu tawh chhandam a kan awm thei nan Kraws a Lali chuan hmangaihna in min rawn thih chilh a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kraws a Isuan min thih chilh hmain Adaman thingrah eina in Evi a lo thih chilh daih tawh. Mipaina nu leh pa kalsan nupui a vuan ang. Thingrah eina in Adaman Pathian a pa a kalsan a, thihna in a nupui a vuan a nih kha. Hei hi duhthlan ka ti ngam ve lo kei chuan a bumtu dah awlna a ni. Setana himna hi ka sawi ve ngam lo. Setana mualphona hi. Kristian hlabu ah pawh kan sa a, eng eng hlabu nge in sak ka hre lo a, sipai pawl hlabu nge in sak Kristian hlabu ka hre lo a. Hmana Eden huan thianghlima Evi leh Adama chu suihlung lai an lo mawl zo ta, sualna in a lo ti hrang ta. Sualna in a lo ti hrang tih hla kan chan lo mi? An duh thlanna kan ti ngai mi. Sualna in a lo ti hrang ta, dam chhungin i thawk thuai ang tih hla khan kan sa kan sa. In saka hi an sawi lam mak in ti tlat. Chuvangin i ei chuan i ei ni la la ni thi ngei tur a ni, Lalpa sawi kha thu tak a ni a, rulin thi teh suh e a tih kha thu dik a ni. Kohhran hote hian thu tak leh thu dik hi hre hrang rawh u. Thu dik hi thu tak a ni lo. Pahnih leh pahnih belh hi pali a ni thu dik, thu tak a ni lo. Khawvel thu dik hi thu tak a ni lo. Thu dik paihtlatu hi thu tak a ni. Chu chu Lali Isua'n Zona Bungriat chang 38 ah thu tak hriat tir hi khawvela ka lo kal chhan leh ka pian chhan. Hriat tir kan ngaih chuan kan hriat sa hi thu tak a nih loh vang. Enge ni thu tak chu Pilatan a lo ti a. Ka in a chhang lo maw? Pilat lo hre rawh a ti lo. Ka in a chhang lo. Ni, hei hi hre chiang teh ang. Kraws a thihna in a ni Pilata chhan ni. In khua ah, in veng ah, in inchhung ah thutak hi ka in sawifiah tum duh suh. Ni tina i chakna bawlhhlawh a thihna khan thutak i nunah sawifiah dawn. Mi rel chak i rel tawh lohna tak te kha thu tak ti fiahtu a sawi hi kan thei tlang a ngawih kan thei lo tlang te hi nang pawh eng nge nei bik ti tlat hi sawi chauh hi thu tak a ni lo a hun tak a ngawih theih hi thu tak a ni chuvangin hei kan hriat ka duh thing raih nia a duh thlanna in sualah a tlu tia sawi ching reng rengin Khawi Bible chang nge an tlawh chhan? A bumtu Setana dah awl pawl an awm thei. Setana timualpho pawl a thusawi kan awm bawk. Duhthlanna ngei a sual a tlu. Ti reng reng chuan Isua hi lal leh chhandam duh kan thlan anga in ti leh a. I thu in thiam in i awm anga, i thu vek in thiam lo in i awm anga ti lam kan duh thlanna a pawimawh tih te hi e zirtirna dik lo number one a ni. Bible ah i thu in thiam in i awm anga ti lo, i thu vek in thiam lo in i awm ang a ti lo, a ti emaw i ti mai mai. Chhinchhiahna nei chuan chhinchhiah rawh u. Mathaia bung 12 chang 37 a nih kha. Thum ruk atanga thum sarih kha kan chhiar ange fiah duh. Thum ruk atangin Mathaia bung 12 chang 36 atangin thum sarih zawin miten eng thu nge an sawi hei kan ka atanga thu chhuak thu sawi hi Saptawng Bible ah pawh en lo what a ti ang. Miten eng thu nge an sawi? Thu lei lo in sawi apiang in thu sawi chu rorel ni in sawi fiah chu lang. I thu in a ti lo, i thu chuan thiam a chantir ang che nga, i thu vek chuan thiam lo a chantir ang che a ti alawm. I thu in a ti lo, i thu chuan duhthlanna a ni lo. Kan ka atanga chhuak ngei Pathian thu kan sawi hi a dik loh chuan chu chuan rorel leh thiam loh min chantir dawn. Petera thawnkhat bungli chang 11 ah mi tu pawhin Pathian thu a sawi chuan Pathian thu te angin sawi rawh se. Mathai bunga chang 37 in thu sawi chu a ni chu ni, ni lo chu ni lo tih ni ngawt rawh se a bak chuang a liam chu sual a ka mi. Ne chu ne, ne lo chu ne lo. Lalpan a sen a teh chu a sen a ni mai lam tih sawi tu pa kha ka nia. Lalpan a che lai let der a ni a tih che chuan a che lai let a ni mai. Thalai deuh a lo mang a ti ti duh sawh kha tih kha. Khami sawi tu pa kha ka nia. Ringtone ah ten lo hmang thung. Lalpan a sen a tih chu sen a ni mai. Chuvangin i thu in thiam in i awm ang, i thu vek in thiam lo in awm ang a tia lawm Bible ah kan duhthlanna a pawimawh ti tawh reng reng suh. Tih dan thin te nghet tak sawhsawn rual lo ngum khak in nei ve. Ente dan leh Bible a inang si lo a, keinin Bible ziak angin kan rawn sawi tawh thin si a. I ngaihthlakna leh ni ei lo hriat nen inmil lo va, a vei lawi tlat zel alawm. Chuvang chu lawm a thusawi ka ei lo te an ti. Ei chiah mi, Pathian thuin a ei ral zawk ang che chu. I thusawi kha an hak lutuk a tia hmak pakhatin a va lawmawm ve hak tawh chuan a ei nih chu ka ti. Ei loin an hak ngai lo. Ka thianpa pawh kut lehlam lehlam hi sangha bawm dawn a, a bawm a keng puak a, a kut lehlam lehlam an tan a. I thianpa kha a kut bul kha bawm vawm vang a mi an tia, ai a vawm loh vang zawk ka ti. Bawm vawm hi a hlauhawm a niang. A a hlauhawm loh. Vawm loh hi a hlauhawm zawk. Bawm ka vawm ngam lo tih te chu hal sain pe ila han vawm ngei ngei. Pathianin chhia leh tha hriatna thiang tak min pe ve a, hei ngei hmangin Isua lal leh chhandamtu kan thlang ve tur a ni i tih hi zirtirna dik lo a ni. Bo vang vang rawh. Khawiah nge chhia leh tha hriatna thiang tak min pe a, chu ngei hmang chuan Isua lal leh chhandamtu kan thlan ve nga in ti, khawiah nge inziah? Awm lo te bung li chang nga ni e. Ngaihdan te bung li chang riat. Isua lal leh chhandamtu a kan thlan avanga neih theih ni se camping crusade a ngai lo, mahni inah inthlang piang thar vek ula ni mai la. Inthlang reng a inthlan a innei lo inbuai nih kha. Lal Isua hi kan thlan avanga kan nei a ni lo. Leilung pian hmain Lalpan min lo thlan sak daih tawh chu chu min pe. Pathian fakin a rawn sawi. I hmel kha i thlan a ni lo. Hmel design hrang hrang an dah phei a kha mi zinga thai tih ber hi han thlan chat i put pawh a ni chiah lo a. Naw chhula kan awm laia Lalpa min thlansak hmel theuh kan pu a ti khan i rawn hmel tawp mai ni kha. Kan hmel tawp mai ni hi. Hmel dang a awm si lo i pu ngat ngat mai dawn i dam chu. Thil hi a ngaihna hriat hi hahdam thlak. Kan nau ding chhuak a pawn palen te hi ka duh lo hle lem ka tlin thlawt lo hmel that te kha i duh lo ni lo i tlin thlawt lo a ni dan ang anga lungawi hmasa sai kan van nei mai kan hmel theuh hi kan thlan a ni lo nu chhul a kan awm lai Pathian min thlan sak hmel kan pu ang hian Lal Isua hi kan thlan avang kan nei lo leilung pian hmain Lalpan kan nun atan min lo thlan sak daih tawh Pathian fakin a rawh se. Chu chu Efesi bung khat chang li a, hmangaihna a thianghlim leh sawisel bo ama hma kan lan theihna turin leilung pian hmain Krista a min thlan ang khan kan thlan a ni lo. Lal leh chhandamtu i thlan avanga i nei nih chuan i thlan loh chang apiangin i nei lo ziah ang. I muthilh hlan ten i nei miah lovang. I muthilh hlanin lo kal ang tih hlauhawm. Chu chauh chuan lo. I thlan avanga Isua i lal leh chhandamtu i thlan avanga i nei nih chuan mitin ta tur chanchin than lo a thlang te ta chauh. Chu cho a ni lo. Rinna avang khawngaih chhan dam i ni lo, thil tih avang i thlan ve vang a ni ang. Lalpan min thlan sak alawm. Bazar ah kan kal a, kan faten tet laiin an thawmhnaw kan thlan sak a, inah kan hawng a, kan hak tir a. An inhmeh kan ti e, a tawk chiah mai, inhmel tuk kan ti a, an nin an tleipui bawk a. An thawmhnaw theuh kha maw? An thlan a ni lo. Kan thlan sakin kan bel. Lal Isua hi kan thlan a kan nei ni lo. Lalpan leilung pian hma min thlan sak. Kan sual hliah khuh nan silfen tharah min bel a, keinin kan tleipui a kan lampui lawp lawp mai a. Lalpan tah chuan min en kham thei lo. Pathian en chim lo. Lal thisen kai i lo ni ta a ni. Thian fakin am rawh se. Mizo hian a ni lo zawng zawngin tun hmain lo kalpui rei tawh a. Khami hriat leh tur chuan Pathian zara thil ti thei tak a ngai tawh. Kan inralthuamna chu khawvela mi ni lo kulh pui nghet tak te hriat thei tura Pathian zara thil ti thei tak. Mizoramah khawiah mah kulh a awm lo, i thinlung kulh pui kha. Bible ziak ni lo, ni ei lo hriat tlat kulh. I thu in thiam in i awm ang, i thu vek in thiam lo in tia lawm kan duhthlanna pawimawh in tihna kha, kha kulh kha. kha Pathian thu chauhin a chhiat thei che a ni. Mak deuh kan nia Mizo Kristian hi. Chuvangin uluk takin hei hi Eden leh ringtu nun hi ka sawi duh a. Rulin a bum. Adama chu bumin a awm lo. Hmeichhia erawh chu bumin a awm bawhchhiatna a tlu ta. Adama chu bum ve si lo, ei ve tho si Krista nen teh khin a ni. A nupui Evi thingrai sual a tlu tawh kha, chhandam a awm leh theih nan thingrai in a thih chilh kha. Keini Kohhran ho chhandam a kan awm theih nan Kraws-a Lal Isua mipa in Kohhran ho hmeichhia min rawn thih chilhna hlim thla a nia. Inti mipa in khabe hmul te lo zuah kawm mah la, mo vek tur kan ni. Helaia a nu leh a pa masculine leh feminine Bible in a thlir lo. Kohhran a nih chuan hmeichhia a ni tawp. Mipa a nih chuan Krista a ni leh tawp. Krista mo tur kan ni a. Helaia a nu a pa a rawn thlir lo. Korinth hnih bung 11 chang hniah. Krista hnenah nula thianghlim anga ka pek theihna tur chuan pasal pakhat ka hual sak cheu min ti alawm. Kohhran ho hi a mo tur kan ni a, Krista hi mo pa tur a ni a, chu Krista nupui hual kan nih tur chuan khawvel thilah kan meng tawka ta lo zawk a ni e. Thih thlengin rinawmin awm rawh tih te hla duai emaw i ti tlat a, zailah pawh i thi mai thei sin. Samuela pakhatna bung 20 chang thumah Lal Davida in thihna nen ka inkar chu pen khat cho a ni tih khaw. Hmanni ah ka dam lo a, damdawi hi dam chhung a i ei tawh tur min chaw a, ka u ten lungngai e dam chhung a ei tawh te, enge in lungngai chaw pawh dam chhung in kan ei dawn lo ka ti. Thil hi a ngaihna hriat chuan a hahdam thlak a ni, a ngaihna hriat loh chuan e dam chhung a ei tawh chu han ten lungngaihthlak riau in hria mahni bung thum chang nga ah khan mahni bung thum chang nga hi a hnawk a ni dam chhung a ei tawh tur han ti chuan mi ti lungngai lek lek an ti a ho e ngawi teh khawvel thil hi chu e bang chunga telna tawk vek hi lo ni in kohhran ah ten bang chungin tel rawh aw. I inti neitu lutuk chuan i ngaihdan a nih leh loh loh hun a i tliak rawp mai ang. Khawvel thil reng reng hi chu bang chung an telna tawk vek tih hi hriat tur. Vanram te kan insawi nawm siak viau na kal hmasak chu kan inchuh lo tlang chu nia hei. Ka lo han chho hmasa ang tih chu vang te chho lo dan ngawt emaw kan ngaihtuah tih mai tur hi a ni. Ka ngaihtuah thin thil hi. Chuvangin, Isua hi Lal leh Chhandamtu kan thlan avang kan neih a ni lo. Lalpan leilung pian hmain min thlan sak a, chu chu kan nun atan min pe. Nizana Isua neih tumin ṭan lo la suh. Isua i nei tawh em tih vak vai nei lo ho tih dan ni ka tih kha. Chu chu Lalpan min thlan sak a, a pekin min pe a, a thlawn tawp a ni min pek hi. Pathian fakin a mahse, a thlawn ai tlawm in hria em? Pathian pawh hian a thlawn ai tlawm chu nei ka ring tawh bik lo. Hmangaihna a thlawn a ni tih lah kan sa lam vut vut a, aman i pek ve ngai ti li si. Mi a mumang pawhin tluk lo. In thu leh ui beng hi hlin tur awm lo. Mi thil chik mi ka nia. Zing inkhawmah ka hre chiang ang, ka hre chiang ang kan ti. Chawhnu inkhawmah then pawh kan hre lo kan si le. Tlai zan inkhawmah a lum bo. Kan nawi tel tel hian ka hre thin. Mitthi vuina te hian i mitthi chhungte rilru dam thei ang ber turin pastor hian thawn chho hmiah. Thlanmualah upain an vui ve thung a, nikin nia kaih thaw chuan tuh leh hmiah. Hei zawk nge dik ang leh dik a ngaihtuah thin. Hei mitthi hi panga lai ka vui ve tawh a, hlamzuih nen phei chu paruk ka vui ve tawh a. Tunah pawh vui tur dang panga ka la nen la thi lo a. Aw ka thih hunah min vui ang che an ti alawm. Pu Tluangte thusawi apiang thar ka ni a, ka thih hunah pawh amah Pu Tluangte ngei min rawn vui rawh se tih a thu an dah avangin ka vui thin alawm. Thlanmuala vuitu vui dan leh ina vuitu vui dan te ka ngaihtuah kawp thin. Inpersan deuh te hian ka hre thin. Thil chik lutuk hi min min ning ang tih ka hlau ka ngawi fo. Pathianin min thlansak a kha Isua kha a pekin min pe a thlawn a ni. Chu nun neitute chu chanchin tha. Krista kan chanchin a ni tih hriatna i chanchin chhia zawng a thuihpui a, ama chanchin min bel a. Men thla tu Evi leh Adama khan Eden huanah khan suam hmang an tawk a, rawlin a suam a ni. Chu chu Isaia bung 42 chang 22 ah heng mite hian rawk leh suam an tawk a, humah an tla atan in an tang bo a, sal atan manin an awm a, chhantu tumah an awm lo a ti alawm. Suam hmang tawk hi duhthlan a ni ngai lo. Evi leh Adama khan suam hmang an tawk. Rulin a rawn biak ni khan, Evi a rawn thlem ni khan. Khata rul a tih kha ramhnuai a tleng zel zel animals ho zinga snake khaw a ni lo va, van atanga an paithlak dragon rul pui tar diabola kha a ni a. Thuhriltu a sawi dan phei chuan a chuk hma pawh dawi a thiamna a nei a ti. Rul a ti mai lo, Evi thlemtu kha a fing a ti mai lo, a fing ver vek ber a a ti kher lo. Ver vek hi Setana sign a ni. Kan monu hi chu fing a nia tih hi chu lawmawm ngawt ang. Enteh kan monu hi chu fing ver vek a ni tih chu a lawmawm chiah lo. A dawnsawn pawh kha deuh ṭalh lo maw? Fing ver vek han ti. Rul ramsa siam zawng zawng zingah rul a fing a ti mai lo, a fing ver vek ber a, kha kha Setana sign a ni. Kei chu Evi ka direct deuh a va hit dawt hi ka ring lo reng reng. A chuk hma pawh dawi a thiamna nei a nih chuan a va biak hma pawh khan Evi attention draw na tur khan eng emaw action emaw voice emaw hi rul khan a neih hmasak ka ring. Hi ti emaw, Evi ti emaw, ti emaw. Action emaw voice emaw eng emaw tak hian Evi attention va draw na tur khan eng emaw hi a hman ka ring a, a inziak tawh si lo ka sawi ngam chiah lo ka rin thu nih chu. Satan an direct deuhin min hit dawt ngai lo, kan duh zawng takin Satan a lem ziak vek ro ti la hmelchhe hang dum mek mukin inziak anga hmeltha ngaihno bei lutukin i chhungah tawm tih hi thutak engah ka sawi duh a ni. Inkhawm tang tang a inkhawm loh te kha hmel tha zawk a. Bible chhiar a in phone khawih daih te kha hmel tha a. Hmel tha ngaih no bei lutuk in i chhungah khan tawm tih ka sawi duh a ni. I chhungah khan diabol an bu khuar a. I thinlung sual bawlhhlawh hnu temple a chantir i tum tak a kha. Bible chuan Setana bu zawl diabol a tawm kuk ramhuai lam tual a ni a puang zawk. Chuvangin, vawiin kan hriat fiah ka duh a, min thlahtute khan suam hmang an tawk a, Luka bung sawm chang sawmthumah Jerusalem atanga Jeriko inkarah suam hmang tawk i hmu ang a, a duhthlan a ni lo, suam hmang kha duhthlang a ni lo. Shillong-ah crusade kan nei a, kan lo haw dawn a sumo in, sumo driver in Assam velah suam hmang an tam lutuk a, in pawisa te, in rangkachak thi leh zungbun te kha motor eng zinah ka lo thuh ruk sak ang cheu a ti a, min thuh ruk sak vek a, suam hmang kan lo tawk hlauh a nih pawhin an lungawina tawk pek tur cheng zahnih cheng zanga tih vel kha ak ula a bak zawng chu kha ka lo thuk rung a ti a, ral thi ta khawp mai a, kan bula chuang ho kha hmeichhia te kha min thuh ruk sak vek a. Kan tawk ta chuang lo va, ka sawi tum chu min lo suam ang tih hlauhna khan an khat a. Suam hmang tawk hi duh thlan a ni ngai lo re, duh lo chung chungin an tawk a ni. Kan thian pathum kan nia, sipai bang pakhat a awm bawk a, tlangval pakhat lehkha zir haw lam a awm bawk a, mipa panga the thaw te chuan driver nen. Enge suam hmang bulah chuan kan zawr nghal ringawt anga kan bei let veng chu mawle ka tia. Hmeichhe ho, oi ti khan ti suh peng peng an ti kha a tawh a tawh miah hma buanna hma kherh ti ang deuh ka tlawm la deuh hlek a. Mipa panga paruk the thaw engama hma a chem te emaw silai chhe tak bak khan nei lo khami hma han zawr nghal han phawrh nghal a ho hi ka ti ang reng khawp a. Hei lehkha chu dah chang. Chuvangin Pathianin Ei suh, i ei chuan i thiang a tih kha thutak. Rulin, Thi teh suh e tih kha thudik. Thutak leh thudik hre hrang ro. I thiang Lalpan a tih kha thutak, thlarau thih tur thu a sawi. Rulin, Thi teh suh e tih kha thudik, taksa thih loh tur thu a rawn sawi. A dik alawm. Vawiinnia pawh Mari hnenah i rai anga fapa i hring ang a tih kha thu tak, mipa ka nei si lo a tih kha thu dik. Thu tak leh thu dik hre hrang rawh u. Hrizan buakna vualah tihdamin i awm ta tih hi thu tak a ni a, ka va la na si ve i tih kha thu dik. Ngai rawh i rai anga thu tak, mipa ka nei si lo thu dik. Mipa ka nei si lo tih nge ding chang ta i rai ang tih thu tak kha. Chawt chu ni. Mari kha lo rai ta, Josefa thin a rim lutuk a nupui hual in che la mutpui si lo. Mari lo rai. Josefa thin rim lutuk Mari te in a va kal. Mari! In lung ta ta par em ni? Marin par lo ve u Zo. Joseph an kiri. Ka rin thu mai mai khang kha chu. Thu tak leh thu dik hi i hre hrang ang. Mihring in lal leh chhandam tua kan thlan ve nga i tih kha thu dik. Johana bung 15 chang 16 ah nangnin min thlang lo, keiman ka thlang zawk cheu tih thu tak. Aw kan rin ve ngai Isua kan rin loh te chuan i ti kha thu dik. Jeremia bung hnih chang 37 Lalpan i rinna a paih thla kha kha thu tak. Aw Pathian te chu kan zawn ve ngai i ti kha thu dik. Psalm 44 chang hnih tumah Pathian zawng reng an awm lo tih hi thu tak. Aw hei crusade a ka lo kal te ka rawn zawn ve nai ti em? Heta lo kal duh tur a thawk tu che kha Lalpa a che hmasa zawk zel. Pathian fakin awm rawh se. A lam kan hawi hmain kan lam a lo hawi daih tawh. Zawnna chang kan hriat hmain fapa in min lo zawng daih tawh. Thlanna chang kan hriat hmain leilung pian hmain min lo thlang daih tawh. Tuna taka kan thlan ve ngai tih te i tlai late fee nen pawn pawm thei tawh lo che. Auhna chang kan hriat mai min lo au. Pathian fakin awm rawh se. Fa a vua a kan awm hma pawn min hre tawh. Pathian ropui zia ti khan i hmu ngei ngei tur a ni. A tel lo a kan awm thei miah lo a thlawn a Lalpan min chhawp. Lawmna chang pawh kan hre lo hi. Boruak te hi i dil ngai em? Kan dil ngai miah lo. A lo a kan awm theih si lo. Boruak te a thlawnin min chhawp a, lawmna chang pawh kan hre lo. An lawm chuang lo e mai min ti phal lo tak hi hmangaihna chu a nei. Mihring te chu thil kan pen lawm lo che a, an lawm lo em ka pe tawh dawn lo kan ti a. Kan rilru ang lek hi Pathian lo pu lo reng. Ho te ti tau a tliak a chhum hmek hmek nang ang lek hi emaw i tih vangin a changin i inthlahrung a changin i intlangnel ve leh deuh a, nang ang lek a ni lo. Pathian rilru puizia puizia chu. Isuan man dawn zana Gethsemane huan an man dawn zana hma zana zirtirte nen Marka nu pindan chung nunga zanriah an kil te khan amah hralhtu tur Iskariota Juda mi kha Isuan amah hralhtu tur a hre vek tawh. Mahse chhang kha a sem kan chuang lo, uain kha a sem kan chuang lo. Pathian rilru puizia ka ngaihtuah thin. Amah hralhtu tur kha hre reng tawh a, a la sem kan chuang lo a. Keini ni la, nang rem rawm hi hmana 20 mai hnawk tawh kan ti mai lo maw? Pathian rilru puizia hi ka ngaihtuah thin. Commentary, Bible chhui zauna bu pakhata ka chhiar ah phei chuan Lal Isua leh zirtirte an inzui lai khan ui thi sawn an hmu a, ui thi a zirtirten a va uih ve an ti. Isua chuan a ha saw van var e a ti e an ti. Pathian rilru a ni. Kohhran hote hi a uih lai chauh inhmuhsak lo ila, uih chung chunga a ha var lai awm chhunte hi inhmuhsak ila chu chu Krista rilru a ni. I pasal uih lai chauh, i nupui uih lai chauh hmuhsak lo la, a khati chunga a var lai a felna awm chhunte kha hmuhsak la. Hebrai bung 13 chang nga ah mitinin mahni thil neih chhun chungah lawm rawh se. I nupui neih chhun chungah lawm rawh, i pasal neih chhun chungah lawm rawh, i ngaihzawng neih chhun chungah khan lawm rawh, in leh lo eizawnna lirthei in neih chhun chungah lawm rawh, i hmel neih chhun chungah lawm rawh, i vun rawng neih chhun chungah lawm rawh, i pian neih chhun chungah lawm rawh. Lawm thei reng reng lo hi Lalpan a hmang ngai lo. Nehemiah bungriat chang sawma, Nehemiah bungriat chang sawma, Lalpa in lawmna chu in chakna. Tun aiin lawm thei reng reng, tun aiin han ngo ve deuh, tun aiin han sang ve deuh ila, tun aiin han thau ve deuh, tun aiin han cher ve deuh ila. Ti reng mahni nih dana lungawi thei lo se awl natna, darthlalanga in en pawh mahni chauh pawh pathumna, pakhatna in pe rawh. Pathian mitah hian a en a tha ti hle tih vek kan ni, mihring mitah chhia leh thai thlir mai mai lam. Hmeichhe te kha i chhe lutuk te tumah ti tawh suh. Pathian i do. Ti taka ka hmelthatna chhan te hi ka thlan loh tha a nih hi. Ka hmel hi tha a, ka hmai puan hi chhia a, a kilhna a tam a. Mahse Lalpan min khawngaih a ni. Pahnih kha chiah ka sawi tawng. I nei chuanin mit a lo var ang. Thing rah lo a en mit a lo var ta. A hmain an mit a del emi? Eng mit chu nge rawn var ta? Sual Setana mit a rawn var a, chu chuan ngaihmelh mit ui rei a khat min ti a. He tisa mit var sumdawnna te tlan chak lutuk Pathian thlarau a mit del tlat sia kha. He tisa mit var hi Kraws ah min tih del sakin thlarau mit del tawh hi Lalpan min tih var sak leh a ni. Chu chu Johana bungkua chang 30 pakua ah mit var ti mit a lo del nan leh mit del ti mit a lo var leh nan a lo kal ka ni ti. Pathian fakin awm rawh se. Thingrah nei ve leh inthiang tih thu tak a lo lang ta. Evi leh Adaman thingrah nei khan an thi a tih kha hnuk chat lam a ni lo a, Krista nunin a chhuahsan ta. Pathian tlangauin a chenchilh a, chenchilhtu khan a chhuahchhan ta. Adama chhungah leh Evi chhungah hruaitu Pathian thlarau a awm tawh lo va, an mit a lo var a, saruak an ni tinin hmu a ti lo. Saruak an nih an inhria tih kha kekawr te ha lo saruak an hria ni lovin Pathian thlarauin a chhuahsan a, thlarauin an ruak tih an inhria. Ruak tih hi kekawr te ha lo sawina a ni lo. A hma deuhin bawhchhiat hmain Adama te nupa chu saruakin an awm an zak lem lo a tih kha engmah ha lo sawina. An mit a lo var a, saruak an nih tinin hmu tih sen zahmawh lam a kawk ang. Saruak an ni te nen hria tih kha kekawr te ha lo saruak an zu hria ni lovin Pathian thlarauin a chenchilh tawh lo, thlarauin a chhuahsan tawh a, ruak an ni a, chu chu an inhria a, ruak ka nih avanga lam thlarau a khatin awm ro min ti. Uain ruin awm chu tah chuan insum lohna a awm, thlarau a khatin awm zawk ro. Khah ngai kan nihna chan chu thingrai niin kan ruak tlat alawm. Vawihnia pawh Isua nun nei lo reng reng hi, Isua nun nei lo reng reng hi saruak vekin ni. Ruak tih hi kekawr te ha lo sawiin a ni lovin luahtu nei lo hi ruak a ni. In ruak, chin ruak, bawm ruak, um ruak, luahtu nei lo hi ni ruak. Thingrah ei ni khan Adama leh Evi kha Pathian thlarauin a luah tawh lo a chhuahsan a, kha kha lawm saruak an ni tih an inhria tih kha. Kekawr te ha lo saruak zu hria ni lovin thlarauin an ruak tih an inhre ta a, Pathian an hlau. Kekawr te thuah sawm pawh ha la Isua i nei lo chuan saruak i ni. Engmah ha lo in bathroom ah inbual ila Isua ka neih chuan ka ruak lo. Hrethiam tak cheu mawle. Umm tinungtu thlarau in a tinung mai ang. Krista nun a chenchilh tawh ro a thlarau in a chhuahsan a thlarau in an ruak a chu veleh Pathian thawm an hlau. Adama chu ko khaw ngei awm a ti. I thawm ka hria a ka hlau a ka biru ta. Saruak ka ni tih ka inhria. Tunge saruak ni hrilh che? Thingrah ei lo tur ka tih che ka ei ta ni maw? Aa ka thiam lo a ni ti lovin mi awmpui tur mi i awmpui tur min pek hmeichhia khan min pek. Hmeichhia ang te zia nge rulin mi tih an inpuh kawi chiah hi tuna kan zia chiah Setana zia. Bawhchhe tawh hnu mihring zia a ni pawn i ti ve tho ti tlat. He ni e ka thiam lo ni ti duh miah lo. Nupui ka neih lai khan chhungkua inhnaih tur a nuin glycerin leh lotion chawhpawlh tur a dah a. Glycerin bur kha lo bo daih mai a. A nuin khawnge helai glycerin ka dah kha kan naute ber kim kim ten thlum deuh kha i in alaw tawmte pawn a in in ami mimi pawn a in an lo quit vek mai a. A ka thiam lo ni ti duh miah lo ani pawn a ti ve tho. Pathian leng thawm an lau a thing phenah an biru a. Vawiin unaute u ka hriat hnu vek an sawi leh tur pawh ka hriat hnu ti i hriatna kha e hlau a biru thin hriatna bak kan nei lo. Chu chu Peter i mi hriatna ah khan ar khuan hmain vawi thum min phat ang. Ar khuan hma phat chin hi chu lar. I mi hriatna ah khan tih lai tak lar tel lo hi ka ui lutuk. Kan hriatna hi chu e Pathian phat tu a nia. Hmanlai hla chuan ka phat san lo vang che ka lal Isu in tia phat tawh miah lo in tum a, in phat leh ziah khuan hmain. Tunlai hla chuan maw ka nunna Lalpan min phat san ngai lo. Chhoh sak leh chhuk sak a nih kha. Dan leh khawngaihna a nih kha. Sa an mit a lo var a, saruak an ni ten in hmu a ti lo, saruak an ni an inhria. Pathian an hlau an biru a, a tawp ber pakhatna atan tawp ber sawmna kan tawp ang. A ning zawng chu ramhuain ni mai. Thengphena an biru a ti. Thing kha bih ruk nan a pe lo. Thing tinreng raih duh duh ei thei a ti zawk. A nei atan a pek thing kha a petu Lalpa bih ruk san nan an hmang ang hian sum leh pa in thawh chhuah in ei atan a pek che u sum kha a petu Lalpa bih ruk san nan a hman thei. Chapo larh nan engmah kan ni lo tih pa bank account rilru awm deuh ran nan. Rangkachak ṭhi uai thum awrh nan uai khat kha tawk. Kan nau pakhat zaithiam pawh zai tlawk lutuk a, ṭhianpa in tlawk thum a ṭul lo, tlawk hni tawk. Rangkachak ṭhi uai thum awrh nan chapo na ni. Pawisa ngah lutuk show, show off na ni. Pawisa dah ṭhatna an ti leh nghal a nu. Pawisa dah thatna in awrh dawn te chuan ATM card te pawh awrh ve ula, passbook te awrh duah ula in ang reng lo ami? Dawt hi ka hua kei chu. Thingphen ah an biru. Hlau a biru thin hriatna bak kan nei lo. Thing kha biruk nan a pe lo. Thing tin reng rei duh duh ei thei. A nei atan a pek thing kha a petu Lalpa biruk sen nan an hmang ang hian sum leh pa in ei atan Lalpan a pek cheu sum hi Lalpa biruk san nan a hman theih fimkhur ang che. A huat zawng tak lei nan a hman theih fimkhur ang che. Sum lut zawng chuan tawngtai hluah hluah sum chhuak zawng a tawngtai ngai lo. A chhuak zawng pawn tawngtai rawh. Lut zawng chauh tawngtai mai. Luti. Luta. Chhuak a lo ni ve rawh. Chhuak i lo ni rawh. An hnenah ka awm ang a, ka lutin ka chhuak ang a ti alawm Isuan. Sum lut zawng chuan tawngtai suh. Chhuak zawng pawn tawngtai rawh. Chhuak zawng hin thangharh rawh. I uikawm bawm kha su keh che rawh se. Uikawm bawm lut chauh duh suh. Chhuak. Kei chu sum leh paia te hmeichhiat mipatna te Lalpa ka ta lo tur awt lo turin min pui rawh ka ti thin. Mahni ta lo tur awh vang alawm hlep ruk te lo awm a. Mahni ta lo tur awh vang alawm pawng sual te lo awm a. I ta lo tur awt lo turin tawngtai rawh. Lalpan a thu awih tura min tih hian ama tan awih turin min ti lo. Keimahni tan a thu awih turin min ti. A thu kan awih kan tan a that tlat avangin Lela dam nan a tha, thihnu piah lama tan a tha, kan thlah te tan a tha dawn a. Deuteronomy bung 12, chang 32 ah, chang 12 hnih nga, 12 hnih nga, Lalpa mit hmuh a thil dik in tih hian nangmahni leh in hnu a in thlah te tan a la tha dawn a ni. I thlah te khan kawng dik zawh se i duh chuan nangmah khan Lalpa mit hmuhin thil dik ti mai rawh. Ni chu ni khawp mai a mahse ti tawh reng reng suh. Chuvangin thingphenah an biru a, a dam khawngaih awm a tih khan thingin a phen a hmu zo lo a, zu zawng dek dek lam a ni lo. A damah khan Krista nun a awm tawh lo a kha kha khawnge a tih hi a ni. Thing thingin a hliah a, Pathian hmu zo lo a ni lo. Jeremia hnih thum hnih li bung 23 chang 24 ah hmun biruah ka hmuh theih lo a biru thei tu mah an awm lo tih hi Lalpa Pathian thu chhuak. Hebrai bung li chang 12 ah kan chanchin kan thlenna tur mit hmuh chuan engkim saruak leh inhawng sen lang vek a ti a. Saruak leh inhawng sen a lang vek si anga tinge khawnge tih leh si. Hmun biruah ka hmuh theih lo, biru thei tumah an awm lo a ti si a, engatinge Adam khawnge ti? Adama taksa kha thingin a hliah hmu lo ni lovin Adama ah khan khawnge tur hi awm tawh lo Krista nun a hlauh tak a kha lam khawnge tih chu nu ber a tapa pa ber ruang chungah pa ber khum an zal a ruang nu berin a chul a chul a Mama pa khawnge awm ta a chul a chul khawnge awm Mama pa kha a hmu lo ni lovin Mama pa ah khan khawnge tih tur hnuk chat a awm a ni Mama pa khawnge tih kha taksa a ni lo a nunna awm tawh lo a kha lawm khawnge Adam khawnge tiin Adama taksa a hmu lo ni lo Adama ah khan Krista nun a awm tawh lo lawm. Saruak a ni enchhia. An saruak zahmawh khuh nan theipui hnah pawn fen an feng a, hei chiah hi ka sawi tawng. Sana kha lo han melh ziah su calendar en rawh u. A ninawm lutuk. Zing atang ka in el char char ringawt sana na ka ning tak tak a ni. Tlai hlau reng reng in. An saruak zawhmawh khun an theipui hnah pawnfen an feng. Bible in a ziak chiah lo na a, theipui hnah kha chuan ni khat bak a daih ka ring lo. Chhunah khua that phei chuan a lo khawr ang a, a lo ro khawr tawng a khuh kim lo ang a. Zanah ten mu ve ngei ang a, inlet ve ang a. Savun kawr fual thlak a ngai. Theipui hnah Pathian an hlan chho lo. Theipui hnah aiah Lalpan savun kawr fual a hlan. Thian vakin awm rawh se. He kan thinlung sual kan inhlan thinna aiah tho leh Lal Isua thinlung thar hi Lalpan min hlan. Vut aiah pangpar hri hrui, lungngaih aiah hlimna hriak, nguina thlarau aiah fakna silfen, i nungchang neih sa aiah Lal Isua Krista hi kan chanchin atan Lalpan min pe. Thian vakin awm rawh se. Mosia a tirh khan a dang awk kan hria, mi tawng hmang thiam lo ka ni. Excuse a siam. A dang awk zu ti nal lo khan a dang awk aiah Aaron-a a pe daih. A unaupa Aaron-a. A hnenah Pathian thu lo thleng a, Aaron-a hrilh chhawng a, mi tawng hmang thiam khan mipui hnenah va tlang au a. Mosia hnenah Pathian thu lo thleng phawt a, a dang awk ti nal lovin a dang awk aiah a rawn a pe. I hurna kha rawn ti reh loin a hur aiah nun thianghlim a pe che. Pathian vakin awm rawh se. Aiah, aiah, aiah. Isai bung samruk pakhat kha chhiar la, thunhnuai rawlte hnena chanchin tha hriltu Lalpa hreng mithiam an Lalpa Pathian thlarau chu ka chungah awm a ni. Ani chuan thinlung lungchhia te tuam tur te vut aiah pangpar thi hrui lungaih aiah hlimna hreng nguina thlarau aiah fakna silfen. Aiah, aiah, aiah a tih kha. I nun neih sa kha rawn repair a tum lo va, aiah nun thianghlim Krista pe che. Thian fakin awm rawh se. An saruak zahmawh khuhna theipui hna an hlan chho lo va, theipui hna aiah savun kawr a ti lo, fual a tih kha an bawhchhe mi zia zawng zawng a hliah khuh vek, phum bo hnim pil hliah khuh baptisma. Bible-a baptisma hmasa ber chu savun kawr fual kha a ni. Tui a thlawr leh hnimah lo inhnial tawh suh. A inthlawr zawng kha ruah do kohhran in ni a, a inhnim zawng kha tui cheng. Sairanga tlahlum te kha baptisma thih chilh kan ti mai dawn em ni? Martar ah kan puang mai dawn em ni? Savun kawr a ti lo a, fual kha khan bawhchhe mi zia zawng zawng a hliah khuh a baptis lan tawh lohna. Baptisma, baptizo atanga lo kal, baptisma. Kan inhlan thinna aiah Isua Krista min hlan. Pathian khawngaihna chu chutiang chu a ni. Eden leh ringtu nun tih ka sawi duhna chhan chu tawp ber khaikhawm nan Eden huan an awm lai khan sual lakah an zalen a, sual ti turin an zalen lo. Thupekin a hruai, Ringtu mi piangthar tawh he khawvel sual lakah kan zalen tawh a, sual ti turin kan zalen lo. Thupekin Lalpan min hruai a ni. Tuifinriatah lawngah kan chuang a. Lawng a tui lo lut apiang kha lawngpu ten an paih chhuak zel a, testimony ka lo nei ringawt a hriatpuina. Lawng hi tui a awm tur a siam a ni a, tui kha lawngah a luh chuan pilna a ni. Khawvel a awm tur a siam kan ni a, khawvel hi kan chhunga lal zawk chuan pilna a ni tih Lalpan min hmuh tir. Tuifinriatah kan cheng a, beach ah te. Ball te kan beng a, tuifinriatah te kan cheng a. A tui kha a al em em a, far khat lek pawh kar rawn lut chuan al tawp a. Haw lamah tuifinriat sangha kan leh hawng a, kan chhum a kan ei a. Sangha chu al chuang lo. Al deuh tui al deuhah khan al lovin an leng ang hian testimony ka lo nei. Khawvel sual takah sual ve lo a Lalpan len tir che tum. Khawvel a awm reng siin khawvel ata lak chhuah kan ni. Chuvangin Eden leh ringtu nun hi zan inah Lalpan min thlan sak a, Pathian remtihna hmuh sawi ka ni. Lalpan a thu kan zat han malsawm rawh se.